ran huai thlai nau pang ti boy bai ed vom tum he thil hi kum sang ni som pali kum tir lama thleng ani Mizoram khothang lama thleng ani a kho hi kholian ve tak ani ngai thatu ti zinga he mi kho mi in lo umpo ani mai theye in poi ka soyang ti chu ka law khop mai khoming le mi malming ti mol photum nalamani lowa hongai takin khomi le achan chin kan soi tur te laina thian le mil shet te in lo mani chuan in mi shet thiam na ka ngen tak meu cheu ani April thlai hol vel khan he kho hen ka jin tha a ka cham chung hen kan pastor te ina ka leng lut jing ve khop mai tu khat chu kan pastor nian chuan kan jing leng vel mai maya thingpui dora kan chol lai chuan kabula pa ho chuan he kan soi tum chanchin hi an soi ho lai leya an thil soi chu ga ngai ven le ani ti kan pastor chuan a hri ni tur ani nakin dewa chung pa ho an cho deu vem nu chuan kan pastor chuan kha an nau pang soi kha mi na school kal tur min ko mu ve a chiang dewin kam hu ve to sin aron ti ta phom maya a soi zom be se ti shet takin kan in hau mai chu amu mai lo nge mai ti chuan a chanchin khotang ti ti lo tu ber chu ti hian a soita ani he chanchin hi amak nu chan le ti ti ati tam chan ber chu he nau pangina ram huai mu dan le chu ram huai thu cha a soi chon thin hi ani he nau pang chu sei lo anu le pa te pon tu na anin hun nei tu masa te chanchin a hre pa hau lowa tu main anshil po arin omlo ma se he nau pang hian aram hoi mu thinin thu acha a sei chon hian chu anin mun lo ni tu masa anu chanchin chu ani a sei chu thin ni tun ma chuan he in huna hian nu pathim ve thei thin tak hi an om anu zok chu pathin thua po tui ve thin tak mi ania anua phei chuan mi hlim sang kan tiang hian nasataka soin atui pui chote em ani ma se hun kal zela alo da ve tiel boka arei nu phei chuan bikin po athengai tamanglo in chunga hian anin khung chot mai thina aum dan chu ru boy ang hle to ani ti chuan alo rei deuh dewa acheboro tier maya mi reng chuan ru boy an ngai vek to ani ti chuan pasal po chuan ti ngai na hriat tak vak lowa chuan an room kil khata zel ang deuin bom siama chuda chuan khunga ei tu te pe in ti chuan na te a tho san ve thei thin ta ani hunakal zela chun ru khungai thak tak chu nan na in atlak bo masatak em awangin apasal le line tai te chuan phailama doctor thiam te ron turin jipin an phur thata ani anu re vaklawa chu an omna hospital a chuan khosik puina boral ta ani ome ma se he nau pang te reu hian kai khat an school bang an step a chuk chu an step top bera hian korwar for ha in ama nung chon zonga lo thuam nuwa hlauna em po nei mi lo chuan a chuk ve maya ma se azona vathen chuan chu nau pang chu abana alo man thut ani ome nau pang chu beng cheng lo tur le atu sei ngun taka ngai thaturin atia ti hian mi zong khan kariru boy emo min ti veka ma se riru boy kani hau lo tin pathi dan po kha khosik puyawa nga thi emo anti kha ani lo tura sai lum kani heng ka thu soi hi I chung tele mi zong hena lo sei chuang ro I soi lo ani chuan ka lo la in lar fowang ti in he nau pang hian aniena asoi ati chu tak chu ani mi ten he nau pang hian don mai asoi an rin lo chan chu eng tin ye he nau pang hian in hun lo tu masa te khan rir boy an om ti a hriat ang dot pho chop ni ta se anu le pa te pon an thelo ani si a tin an khuwa po hian upalam te lo chuan tu main an thre phalo ani makve tak ani ma se upa ho chuan a thi chan hi khosik pui nge ani arong po postmortem nuwa ron phur chho ani anti ve tlat thung ti chuan chu chanchin an hriat chuan anu le pa te po an mang ang le a mi man le ko hran te somin tong trai na le zai khom na te an ina hian an nei thin ani
chu tha ronin lar po chu are ta veu maya ma se zan khat chu ko ran ho an zai mup lain naw pang te chu an in chung thowa bathroom a zun tura adu chu aron lem chok nol maya amhu tu te po an rak thot nge thilum zi an zo chuan chu naw pang chuan kha tha nge kha ronin lar le in min mana min ron the chuak ani ti in a soile te tat mai ti chuan ko ran ho te chuan tong trai na nen be ngor sau in bible ten chiara an be chiam mai ani chun ta tang chuan tun thleng hian an la ron ti boile talo chu ani mele he hi kan pastor in min sil dan chu ania laum veu phei chu ani lo ma se khu khat ti tam tu thil ani awangin ka ngai lu ve renga karon jiek ve ani e kapi in min kan bai rowi kum sam hi som pariat kum kha ani kapi hi upalam to ni in dam lowin hospital hun rei tak en kol ni in ka om pui chu du veu ma se pasal nein khodanga ka oma kan chang chen lai takani awangin ka om pui thei talowa karil ru chuan kein thiam lo ve reng mai zan khat chu nak tu ka tal tu ti in kan ar pani chun te chu in chunga hrengin em chuan kan khuwa em chunga chuan thut pha niam rideu tak khian kan del ani chumi zan chuan kan ar pasien rak chu chuan min ti hara watho chuang halin kan ar pasien chu kan ges thuk chunga chuan alo ding taran mai kan sen na em chu ka ena em kan del na thut pha po chu tami alo chuan aum ngai chuan alo reng chuni in mak ka ti khop mai kan ar ba chu dalun le in ngai than lo na po ni lem lo chuan kamule tamai a relo te kamut le hnu chuan kanin chunga chuan ke pen rek chuan min ti har le a thom chu ka ngai tha a ma se are le tamaya relo te a chuan kan room lam pana lo phei chuan kan room kong khar bula chuan ading tamaya launa chuan ka thawa min man tamaya ka khur ta char mai pon chu in khuin kan pa kai tho tung chuan kanem ta sok maya ma se a har thei tami lo kong khar in hong ru de jet chuan kan room lampana local chuan alo lut tamaya enge niang ti in lau chung chuan kapon chu kawin kabia ma se engma kamusilo pon chu in khulein chuta kan khumbula chuan alo ding tamai hian ka ria kapon chu zoi soi chuan apot ta de mai kapon ka hlip thut chule kabula chuan kapi ngei lo ding ka mu thut chu ka hlau lu tuk chuan karak ta thot mai chuta kan pa chu harin enge ni ta chutia irak tak chiama minti chuan kapi ti pa chuan om nalam chu ka ko ka tuma anum lo so ati chuan ke en zui ve ta ngala ma se lom to mi lo ni chu ka mu chiang em mai sia sana kan en chu dar thum le chen ve alo ni der to muil ngam to lo chuan kan nu pa chuan kan tlei war ta lo ani jing kho lo war chuan phone call chu dongin kapi thi thu kan thrizui tamaya hetiang chung te thi dona lo kan to te kan omem min lo mini chuan comment lama sei ho liam mila o